Durtlang leh Bawngkawn kawng. Hei furpui kan thleng a, Mizoram mipuite harsatna tawh thin lei min kan hre ta mawlh mawlh mai a ni. Durtlang leh Bawngkawn inkar lei tla avangin June ni 24, 2024 inrinni kal ta khan nilengin kawngpui dan a ni a, a helna kawng Thuampui Durtlang Selesih Road-ah Kawngkam in sa lei min a awm bawk avangin mipui tan harsatna nasa tak a thlen a ni. Durtlang kawngah hian Kolasib tlang dung atanga Aizawl rawn lut te mai bakah hmun pawimawh tam tak a awm a, a then chauh han sawi ila, Synod Hospital, Zirtiri College, SIRD, DDK Office, Mizoram Hindi Training College, Women's Polytechnic, ICFAI University, Gospel Centenary School, Aizawl Theological College, Apostolic Theological Institute, Vanglaini Office, Missions Foundation Movement hmunpui te leh hmun pawimawh dang tam tak a awm a ni. Aizawl atanga nitin Durtlang kal mamawh mi sang tel an awm a. Chutiangin, Aizawl khawpui chhunga school, office leh bazar chak khai lama kal nitin sang tel an awm bawk a ni. Bawngkawn leh Durtlang kawngah hian lungtla avanga vanduaina tawk nunna hial chan pawh an awm leh zauh thin a. Tuna lei min hlauhawm dinhmuna ding mek pawh zanin a chim zanin a rawn min ta kha. Hengte pawh hi a neitu dinhmun atang chuan rilru hrehawm takin mi pawi sawi nih inthlahrung takin an awm ngei ang tih a rin thei a. Helai kawng chho hi hmasawnna hnathawhna leh kawng laia chenna in sak pawh kawng laia chenna in sak pawh phal lohna hmun tam tak a awm a ni. A bikin Leitan leh Haflong inkar lei tlak hlawmna lai bikah phei chuan sorkar pawhin dan te siamin mipui himna tur a ngaihtuah ve hle awm e. Amaherawh chu ram chhengchhia, insakna leh dawr atan pawha hmun hma din phal lohna Ni si ah hian mi in LSC a lo nei a, ram a lo neih tawh chuan sumdawnna leh chenna atan an lo it ta thin a. Mahni chen duh loh pawhin mi luah tur tal pawhin kan sa ta hram thin a ni. Helai ram hi ram chhengchhe tak ni siin ram neia LSC kan lo pe leh mai hi a ler a, AMC dem ngawt pawh hi a dik ber lo thei a. Ram petu Revenue Department lam hian ngaihtuahna thar kan siam a tha awm e. Amaherawh chu ram petu Revenue Department a nih lai hianin lei laih phalna petu chu AMC a ni tih kha kan hre theuh awm e. Tuna kan buaipui mek petrol pump tur an laih leh in sakna tura an laih kawng an block na chhan zaina lei min kan hmuh tak kha. Hengte pawh hi en vang vang hian hetianga permit neia hma an lam mai thei hi mipui mak tih a hlawh hle a ni. A ti theituten dan ang thlapin an dil a. Geologic Review Board, AMC hnuaia expert kan neih ten phalna an pe mai pawh hi dem mai an awl dawn lek lek a ni. Mi tam tak pawhin an dem mek a ni. Social media an demna thu hmuh tur a awm mek. A leilung awm dan te, a ram awih zawng leh leilung muk dan enin hetianga lai tura phalna an pe mai thei hi ngaihtuahna eng ang hmanga pe nge an ni a, Zirchianna an neih leh kalpui dan hi eng ang chiah nge tih hriat chian pawh a ti chak awm khawp mai. Mipui tawrhna erawh a thlen nasa hle mai a, Synod Hospital-a inentir tur damlo, traffic jam-a darkar hnih dawn tang te, kawng kual lama kala hun leh tha leh petrol sum an khawh ral zawng zawng te hi a man a tam khawp ang. Durtlang lei tla avanga harsatna hi tu nge mawh phur a, tu chu nge dem tur tih lam hi sawi kual tam lo ila. Engtin nge hetiang harsatna hi sut kian a nih thei ang tih hi kan ram hruaitute hian an ngaihtuah tur tul hmasa chu a ni zawk. Durtlang chho a harsatna a lo thlenin rilru a awm thin chu. Mipui ten kan chakna kan hman a ngai tih hi a ni. Mipui tana him lo tih hre rengin permit peka in sak kawng chhak laih a ni a. Mipuite himna aiin Thuneitu tlemte hmelhriat nei ten an sumdawnna leh hlawkna turin hma an la lui zel si a. Mipui hian kan himna tur atan sorkar kan au ei ve thei a, chu chu kan au ve dawn lo vem ni? tiin zawhna kan inzawt a ni. Thuneitu sang ngaih pawimawh hlawh a a awm a ngai a. Helai kawng chho enkawlna dan kan neih mek hi en nawn a, mipui tana him ngei tura dan kan siam a ngai a ni. Helai kawng chho zawng zawng hi a hlauhawm vek lo a, a hlauhawm lai bik a awm a. Leitan leh Haflong inkar bik phei hi chu dan kan neih sa hi en nawn a, khauh zawk leh khawng zawka mipui himna tur dan thar kan hman a tul hle a ni. Dan khawng zawk ngiatin NGO hrang hrang te hian sorkar kan nawr thiam pawh a hun. Sanghar ar la an sawi ang maia sangharin ar a lak laia ṭi dek a awm loh veleh a lungawi leh mai hi kan ang thin. Kawngah lei a tla a, harsatna kan tawk a, kan phun a, dem tur kan zawng ruai ringawt a. Phun lungawi leh mai lova mipui himna tak tak tur ngaihtuah a ke pen chhuak ngam kan awm a ngai ta e. Ar eitu sanghar tak hi kan man a, mipui himna tak tak tur ngaihtuah a mipui kan au chhuah a hun ve ta a ni. Helai rama LSC lo nei te pawh tha takin kan ram hruaituten inbiakna dawhkan kilpui se, an LSC lo neih te en fel vek ni se, sorkarin ram dangah hmun pek dan zawng se. Helai kawng chhoah hian tumahin LSC nei loin mipuite himna chauh sorkarin dah pawimawh hmasa ber se. Miin LSC a lo neih tawh chuan court-ah te kalin in sak an tum emaw hmalak an tum zel a ni si a, chumi avang chuan sorkar pawh a huai thei lo thin. Tunah pawh court case kal lai a awm ni te pawhin an sawi mek a ni. Aizawlah hian mipui kan pung zel dawn a, kum sanghnih 30 ah phei chuan mipui nuai li atanga nuai nga dawn awm thei hial turin an chhut a ni. A theihna lai apiangah in sak hi kan la tum zel dawn niin a ang bawk si a. Sorkar hian khawng taka mipuite himna tur ngaihtuah a, dan hmanga rorelna a kalpui loh chuan mihring siam chawp chhiatna, man-made disaster, kan tih ang hi kan la nei tam tawlh tawlh dawn a ni. AMC lam pawhin leimin hlauhawmna hmunah permit kan pe a nih chuan permit petu engineer leh geologist te pawhin hneh taka vil, close monitoring, hi an ti tur a ni a. Sum siam nan chauh a hmang lovin mipui himna tura dan kan siam hi a nihna tak tak turin kan hman a ngai a ni. Tuna lei tlak hlauhawm mek zanin a rawn min ta te pawh mipui harsatna siamtu pawh hi nikum atanga laih tawh a ni a. Lei tla a awm reng a, ih hna tan loin kum khat dawn a ni tawhin ka hria a, kalsan a ni a. A chhak lama in awm ten tui luanna an nei tha lo a nih phei chuan tuna hetianga lei min hlauhawm dinhmuna din hi kan siam chawp, keimahni mihring siam chawp, man-made disaster dik tak a ni a tih loh theih loh a ni. Pumpelh theih kan inthlahdah vanga harsatna kan insiam chawp a ni. Hemi bawngkawn ring rek lai avang a nitin traffic zam nasa lutuk pawh hi tihzia awm dan tur te hi hmanhmawh taka ngaihtuah ngai a ni. State Guest House kan neih mek hi sawn chhuak a, helai hmun hi rawt hniam a, heta tanga kawng chhawng kalna siama Greenwood Hospital bula chhuak pheiin Durtlang chho kalna te hi siam theih tur ni te pawhin a lang a. Hetiang hi nitina nasa taka mipui tawrhna thlentu a ni a, hmalakna hmasa neih a hun tawh tak zet a ni. Damdawi in leh zirna in pawimawh tam tak awmna, Durtlanga kalte tana nitina an harsatna tawh leh an hun khawhral man hi chhut ila a man a tam khawp ang. Kan sorkar thar, zpm sorkar hian political will tak tak neiin hma la ngam se. Vision Aizawl 2050 neiin mipui himna leh awlsamna hmasawnna hi dah pawimawh hmasa sela kan ram hian mipui aw ngaithla sorkar hi a mamawh tak zet a ni. Hetah hi chuanin tuna Mizoram min kaihruaitu zpm Mizoram sorkar min kaihruaitu zpm te pawh hianin mawhphurhna hi an lak chhoh ngam a, Mizoram ina hemi lam kawnga hma a sawn theihna tura chak taka hma an lak theihna tur pawhin ih anmahni te pawh hrilh hriat a, anmahni te pawh fuih a, a hria leh a rem hre deuh phei chuanin a kawng te pawh kha han kawhhmuh zel theih kha a tha em em a ni. Tih kha kan rawn sawi a ni e. He article hi vanglai nia Doctor Zonunmawia ziah a ni a, July ni khat sanghnih 24 khanin a rawn ziak a ni. Han react viau ka tum a, amaherawh chu hetianga article tha tawk tak mai a lo awm tak si ah chuanin e hei react hran pa pawh a ngai hleinem. Ka rilrua awm ang ang leh ka rilrua awm piah lam ka rilru pawhin a ngaihtuah phak loh thil tangkai tak tak He article ah hianin chhiar tur a awm tlat mai ka ti a, chuvang chuanin he article hi ka rawn chhiar chhuak ta a ni. Mipuite pawhin a ngaihnawm in tih ka ring a, bengvar thlak in tih ka ring bawk a. Tikha chuanin hemi video hi chu duh tawk leh phawt ila, video leh kan inhmu leh dawn nia aw.